Kawnpui dai putar kum sawm lai a liam ta. Dur tlang kawng an siam lai a ni a, motor zawng zawng sairang lam an kal deuh vek avangin motor kal vel pawh a reh khawp mai. Tum khat chu haw ngei ka duh vangin nilai thawh tan ni tlaiah keiin ka kal ta a. Sakei hmun an tihah hian thingpui dawr an hawn tan tum lai vel a ni. Sakei hmunah chuan ka riak ve a. Kawnpui lam kal tur motor a awm ve mai ka rin avangin sava veh pahin ka awm khaw tlai deuh va. Tlai lam a lo nih chuan motor a awm ta mai si lo a, kein ka kal ta a. Airgun leh sairawkherh bakah chempui ka ipte ah kak bawk a. Ka airgun kenah hian firing pin vuah chawp a, manager mu thun mai thei a nih bawk avangin a mu pawh sawm vel zet chu ka la nei a. Muangchanga kal zelin zan lawn ka pel a, kawng chhuk ka zawh laiin khua chuan min thim hnan ta a. Bualpuia zan riah tum ka nih vangin ka kal zel a, Kawnpui dai motor accident tam tawh zia leh a hrang an sawi nasat zia pawh ngaihtuah tho mah ila hlauhna em em ka nei lo. Kawng chho a intan deuh chiah tihah chawlhbu kan siamah zial te zu in ka thu chawl zawk a. Rei lovin Bualpui vai Diwali hmanna kal ve ngei ka duh vangin hmanhmawh tak chuan ka kal ta zel a. Kawnpui dai, MST bus accident na pawh ka thleng tep tawh a, helai hi a hrang nasa thin an sawi lai ber a ni. Driver thenkhat phei chu zanah chuan an tlan duh vak lo thin a ni. Kha accident ah khan mi tam tak an thih nghe nghe kha. Dar riat a ri vel dawn chiah. Kawi ka han chhuak leh chiah chu thlan chu lang ta. Ka hawi chho chu mihring ka hmu ta tlat mai. Kawr pawh ha lo, putar ni maiin ka hria. A bulah chuan buara ip puar ang reng tak a awm bawk. Thla tih vel hi ka hlau ngai lo ka ti thin a, mahse tun tum chu thawm a ni lo tlat mai. Ka mit ngeiin ka hmu a, thawm a awm lo thung tlat. Ka silai ken chu kau sain dah mai la, min thlamuan lo khawp ta mai. Sairawkherh zawk chu ka phawrh a, ka chho ta zel a. Mahse, kal chak chu phurawm lutuk loh khawp mai. Thlanawmna chu ka thlen dawn chuan putar chuan min lo en ta reng mai a, ka zam tep. A bul ka thlen chuan, Tlangval, khawiah ngei kal dawn? tiin min lo zawt a. A tawng chhuah takah chuan ka hlauhna pawh vawi leh khat a reh ta vek a. Amah vek chuan, Helai kawrah hian chakai ka chhit a, a lo tam phian leh nghal a, ka rawn haw hma ta a. Ka chauh deuh hlek avangin motor ka chang deuh a. Pakhat rawng kal lah kha ka lo phar a, a tlan chak zual sauh leh nghal a, a ti zung zung mai a. Kei pawh chuan reilote thuin ka chanchin te chu ka hrilh ve ta a. Rei chawl lovin kan kal dun ta a. Eng eng emaw te kan sawi dun a, kalpui ka neih tak avang chuan hlauh pawh ka nei tawh lo. Kawnpui dai a hrang an tih dan te leh miten zanreia nula hmel tha tak an hmuh thin thu te leh palian takin motor a lo pawh din thin dan te pawh chu a sawi chho malh malh a. Kei chuan ngawi rengin ka lo ngaithla zel a. A buara ip pawh chu rit tih vak hmel loh hian a pu ve zel bawk a. Sairang peng kan chhuak chho tep tawh a. Kan thlen chhoh chuan mi in te pawh a awm tawh kha maw? ka ti rilru a. Putara chuan ka rilru hria ni awm takin, Hlauh tur a awm chuang hleinem, heng ho hi chu a cho an cho te nih loh chuan tum an ti na ngai lo, chuvangin hlauh in awmzia nei lo, tiin a sawi a. A hmel ka en a, a khabe hmul chu hma ai khan a lo sei leh daih tawh mai. Mi rap ang reng khawp mai. Helaia motor a kan accident atang khan nangmah hi ka biak leh hmasa ber i ni a, midang chuan min tlansan zel thin. An ti chiah mai chu nuam duh lo khawp mai. Chutah, Mang tha, a ti a bo ta daih mai a, Sairang peng kan chhuak chiah ni hemi hian. Motor lo tlan chu tiril khur deuh dar dar chung chuan ka phar a, ka chuang ta a, tawng pawh ka tawng lo. Kawnpui hmar vengah motor chun chawl leh a, Bualpui chu hnai tawh bawk a, keiin ka kal mai ang, ka ti rilru a. Vanneihthlak takin ka thianpa pakhat hi bike in a lo kal hlauh mai a, Ka chuang ta a. Bualpuiah chuan ka chhuk a, Vaiho Diwali hmannaah chuan reilote ka tel ve a. Zan dar 12 velah haw in ka naute inah ka riak ta a. Kalkawnga ka thil tawn ka ngaihtuah zui a, mut chu har duh khawp mai. Hei hi khaw pakhat high school a headmaster a ka thawh laia ka tawn a ni. Keima tawn ziaktu kawng te a mihring hming leh khaw hming thup a ni. A kum zat ka chiang chiah tawh lo, kum 15 vel kan nih lai ni tain ka hria. Thingtlang khaw pakhatah UMA Conference-ah Branch aiawhin chair aw khawng turin UMA chhang angin kan kal a, ni thum leh zan thum kan cham a ni. A zan thumnaah chuan le, kan mu tawh dawn a, zep loah chuan sikret ka zuk ruk tan tir a ni. Sikret zuk pah chuan kan titi ve nak nak a, kan infiam bawk a, sana ka en a dar 11 leh chanve ri tawh a. Ka muhil tep tih chuan khum mawngah hian rawn tlawh vak ang hian a rawn awm a, ka nghing lawih mai a ni. Ka harh a, ka inbeng kang a. Ka thiante ka en a, min rawn fiam a nih ka ring a. Ka ko a, mahse lo mu nasa tawh ropui. Ka hlau chu ka puan sin chuan ka inlu khup a, ka sa vek bawk. Engtik laiin nge ka mutthilh pawh ka hre lo. Zing ka tho, ka thiante bulah ka sawi a. Pakhat chuan engmah hriat ve loh thu min hrilh. Pakhat ka mutpui zawk chuan a lo hre ve a, a hlau lutuk lo muhil der tawp chu lo niin. Ka ngei asin aw, Keimah chiah ka harh tawh maw ka tia, ka hlauh hlauh nen. Haw ni ni tawh a, zing chaw ei kham chuan sikret zuk pah chuan ka mu vel mai mai a. Kan thlen in pa chuan min rawn kawm bawk a. Zing dar sawmah chhuah tur a ni a, kan insiam sawk sawk a. Chutih lai chuan thil kang rim a nam ta tlat mai. Kan indap a, sikret bung paihna te kan inzawt a, kan la keng vek a. Khum hnuai te kan en a, engmah hmuh tur a awm lo. Ngaihtha lutuk lo chuan khumah chuan kan la mu zal vel mai mai a. Minute nga vel hnuah chuan le, khuma ka bawk chu a rawn lum ta pup pup mai le. Ka tho nghal a, a rawn sa zawn chu engmah kang bawk si lo. Khum hnuai lam atanga kan en pawn engmah kang a awm lo va, a va mak tak, thil kang hmui rim a nam reng bawk si. Ka mutna chu puan pasarih vel thu a ni a, kan keu ta le, a lo kang ut ruam mai. A va mak ve, tuman meizial ling kan ti tla bawk si lo. Ti tla pawh lo ni tai la, a chung lam atanga kang tur a ni a, a chhungril atangin a kang miau bawk si, mak hlang a ni mai. Tui kan la a, kan leih mit a, kan thlen in te rawn haw hma chuan kan chhuak ta nal nal a ni. A dik tak chuan kan tih kan an ngai dawn chiang sa a, mahse ni lo, a zahthlak dawn em avangin kan chhuak nghal ta tawp a ni. Kha thil thleng pahnih kha thla hrang a ni. Kum thum hnu velah chuan hostel ah ka awm a. Ka hostel awmnaah chuan chu khua mi pakhat chu rawn awm ve a, ka thil tawn te chu engmah ka la hrilh duh lo. Ka kawm tlang nel a, an khaw chanchin te ka zawt a. Vawi khat ka zin ve tawh thu te ka hrilh a, min kawm ngeih ve phian a. Engmah ka la sawi lo. Thlahrang tih vel ka sawipui mai mai a. An khua ka kal ve tawh vang chuan khawi lai vel nge hrang an sawi tiin ka zawt a. Hetia ka zawh lai hian kan thlen in ka la hrilh miah lo a ni. A rawn sawi ta chat mai le. E, ka ringhlel ta lo, ka rilruin ka lo ti a. Chiang deuh zawkin ka zawt ta a. Min hrilh dan chuan an chhungte tho an ni a, nikum khan an pu ber a thi a. An pu hi inkhawm ngai lo, Pathian awm ring lo tawp a ni. An inchun sawi hrang nasa mai, a la ti zui. Tichuan, hmana ka thil tawn kha ka sawi ta a. Kan thil tawn te chu a ni chuan putar hrang ngei a nih chu a ti hmiah mai. Ka pawm khawp mai, a taka tawngtu ka nih miau avangin. Khaw pakhat High School ah Headmaster a ka awm lai a ni a. Hemi hun lai vel hian thil tawn ka ngah khawp mai. Air rifle pahnih India leh China siam ka kawl avangin school ban hian school a inthlak nghalin sava veh haw turin tlang atangin ka haw kual thin a. Vawikhat hmeh khawp hi chu ka hawn ve mai thin. Kalkawngah hian thlan mual pal tlang ngei ngei a ngai a. Sava veh pa en turin thang chep 20 vel thlan mual hual vel hian ka kam bawk a, tlai tin leh zing tin ka kal thin. Tlai khat chu ka nau thang en pah a sava veh turin a kal a, hemi tlai hian kei chu ka chhuak lo thung. Rei pawh nih hmain a rawn tlan chhe haw a, thang pawh en zo hman lova sava pawh pakhat chauh a rawn hawn nghe nghe. Thlan pakhatah phungpui nunau pua hmuh thu leh a tawng hre si a a sawi a hriat theih si loh thu sawi a. Kei lah hetiang lamah hi chuan intihuai ve tak mai hi ka ni a. A thil hmuh pawh chu a dawih vanga thil hmu sualah ka puh mai a. A tuk zingah chuan ka han kal ve ta a. Ka thangkam ka en pah chho zel a, a then ka sut nghal bawk a. Thlanmual ka pel a, thang pahnih ka en leh pahin chung pawh chu ka sut nghal bawk a. Mahse, thang ka sut lai hian enge ka hlauh ka hre lo, hlauhna in min man ta tlat mai a. A chhakah thang pakhat a la awm a, mahse, han en leh turin chakna leh huaisenna ka nei tawh lo, ka tlan chhe haw ni ber mai. Thlanmual atanga inhnai berah hian ram vah hra tak mai leh thil chinchang hre tak hi a awm a, ka lut a, ka thil tawn dan chu ka hrilh a. Ka sawi zawh chuan a thaw huai a, ka van neih zia leh tlan haw mai nachang ka hria chu a finthlak zia min hrilhin chhunah ka han kal veng e a ti ringawt a, a chhan engmah min hrilh lo. Tlaiah ka school bang an inah ka lut kawi leh a, Ka thang en hman lo a awk, lei kap sen min lo pe a. Mahse, ama khawsa ni vangin ama in ei mai turin ka pe let a. Nimin i kalna ah khan ka han kal a, i thang suhna hnuhnung ber chhak chiah ah khan sakei hnu lianpui a lo chiar dup mai a, tiin min hrilh a. Hetiang hunah hi chuan intihhuaisen a that loh zia leh tlanchhiat ngei ngei tur a nih thu min hrilh a. Tlan chhe tura warning a ni a, mi a nai kaih a an seh mai thin a ni, tiin a sawi chhunzawm leh nghal a. Tichuan, engmah hlauh tur a awm tawh lo, a ti vangin sava veh tur chuan ka kal leh ta a. Thang en tur a awm tawh lo vangin thlanmual bul velah chuan sava chu ka veh a. Pahnih vel chauh ka la kap thla tihah chuan thlan chhak berah chuan nu pakhat samsei nau awi hi ka hmu ta a. Ka mit vai a nih ring ka mit ka nuai a, a la awm reng avangin khawtual mi an nih ringin ka pan hnai a. A nau awi zai ri chu hre mai la engmah sawi chiang takin ka hre thei lo. Ka han hnaih zel a, fit 20 velin kan inhnaih tih velah chuan a bo ta daih mai. Ka han hawi vel a, thlan thlang lamah chuan amah bawk chu lo awm leh a. Tungai nih, mihring i nih chuan min rawn chhang teh, a nih loh chuan ka kap ang che, tiin ka zuk av a. Mahse, hrehawm pawhin a lang lo. Ka silai chu kau sa dahin ka zuk pan thla leh a, hawi pawh la rawn hawi lo. Ka hnaih leh hle tawh a, a hma ka tih ang bawk khan ka zuk au leh ta a. Min la chhan chuan lo vangin ka silai chuan ka tin ta a. Ka mi chiai a ka bih chiah tih chuan a bo leh ta daih mai. A mak ka ti hle mai. Ka hawi kual a, thlan mual piah ber a thlanah chuan a lo awm leh a. A lu lah chu a thur hle tawh mai a. Silai keng chuan ka veh phei leh ta a. Tin mumal lo chuan kan kap chiah mai chuh. Min rawn en ta. Ka rei, khatiang em em a hmelchhia kha ka la hmu ngai lo. Thinrim hmel em em maiin min rawn en ta reng mai a nih chu. Ka silai mu ka thun leh a, ka kau fel a ka han en leh chuan ka hmu leh ta lo. Ka han zawn kual ngial pawhin ka hmu ta lo a ni. Tichuan ka haw ta a. Ka haw hnu pawh chuan mak ka ti khawp mai a, ka rilru chuan enge ni thei ang tiin ka ngaihtuah ta reng a. Phungpui nunau awi a nih ka ring ta ber a. Ka nau ka hrilh chu a hlau kher mai, vawikhat mah thlanmual lamah kal leh ta lo. Kei erawh chu ka la kal reng tho va, kha phung kha chu vawikhat mah ka hmu leh ta lo a ni. Mizo thawnthu hrang hrangah leh chhura thawnthuah te pawh kan hmuh phungpui nu an tih kha a lo awm tak tak emaw ni dawn ni.